Mim ku thlani som pahnih zirtawp ni kan lo thleng ve le ta voin khuvel thuthar international news kan ngai thlak tur hi Israel lam le Russia lam ani le dona marachu kan thu bultan nan nimin lama US Utah state a tual thana political assassination mangkhan video bul kan han tran don ani Charlie Kirk kan show me conservative activist le tu soi thiam ani ya tunlai thangthar generation a chuan in US a milar takania Donald Trump nen hian anin thian tha hle boka tual thana video crime scene khalai video footage kha viral na savio maya athu soilain ka ania angonga chiang tak mai in thi sen poron per chuak choi choi maya akha en porshom hial khop jok khanin a chiang ani kha conservative activist le US President Donald Trump athian nai tak Charlie Kirk chu Utah College event aka lumani kha President Trump chuanin great and even legendary ti in cricket nu hian thu hasoya athu soina Trump chuan political violence ti tu telaka hian mala kani tur thu atiam President Trump chuan ke administration hian he thil ra phlak tak le politics lama tharum thona ra phlak tak thlentir tu te chutiang mala tu te sumle pai pe tu te thlop tu te chutiang pol te chu kan zui dona kan judge te kan dan keng ko tu te le kan ram ta na mala tu zong ten hei hi an zo manga an zui dona ni an hu fekani ati Charlie thana hian rin hlel engemaw tan ne tu na hian zui falbi kan nei ani kha he thu pa chela thleng hian an mirin hel bera hian laman lova he thu hi FBI director Kash Patel chuan soya President Trump chuan champion of liberty ti in Kirk chanchin soya President Trump chuan 9/11 poi khoina thlenga thi te sun na le hria rengna huna thu asoya right wing activist Charlie Kirk azana lantir ani bokani kumsom ni political ta Al Qaeda ina US be na khan kumsom ni chuang zet buaina min thlena Afghanistan agan sipai te kan tira chutiang chuanin khovel rampuma kha beina amo phurtu te zui khan kan che ani ati tun generation a kan mishat khokheng le kan million ania champion of liberty ti hi ama nen hian soizom taila thil dik takani ang ti in Charlie Kirk chanchin Trump chuan soya Presidential Medal of Freedom pe kani tur thu Trump chuan puang zui hei hi US a civil mi te choimoina sangder ani nge President Donald Trump chuan Utah even a conservative activist Charlie Kirk ka phlum tu chu tuna hian chui zui me kania mason na lian tak tu na hian kan naya enge thlengdon kan en zelang ti in Trump John New York pana a hokong American one na tangin thu thar thedar tu te hrila President John Arizona Charlie Vina hian tel tur thu asoya Trump John kal tur ni in kein hria tin asoi boka ma se chipchar takin asoi lo Vice President JD Vance John Charlie Kirk ruang hi Air Force 2 a zui dona hei hi nimin langkhan Utah tangin Arizona lama ruang hi phur ani Trump chuan Charlie Kirk thian nu Eric nen anin biati soin achung te torpuina ka thon ti in soi bokani Trump chuan he thil thlenga wang hianin tharum thona siam zui lo tur le amonam zong le remna zonga thil kalpui turin mi puite acha boka Charlie hi tharum thona tel lo tur malatu chutianga buena manga thil chingfel du lo tu polania chutianga malatu polani ti hlareng turin acha bokani chutianga tharum thona manga buena chingfel du tu polte anche dande kan muthina hei hi chiat na lian tak thlen tu ani US a hian silaya zelen view maya second amendment in hei hi aphal sak boxi wangin US a hian mi makte doi je thum som li bor vel jetin silai an nei nia chu tania Charlie Kirk thana naral thuam man chung chang chipchiar takin tarlan ala nilova mase hetol thana hian United States sa silai ti zelen hi social tu an pun chhole pha viau kum khata tual thana silai manga in tha hi mi sing ni vel chunga thleng thin tlang puya mani in ti hlumnan mi sing ni sanga velin mang tlang pui bok anga chu tani Second Amendment noya chutiang chuan adu te chuan in silai an nei thei hania hei hian in har satna tam taka thlen to nge mai politics lama tharum thona tan te tual thanan chutiang poi khoina ra phlak tak tak thlen nan heng silai te man haloni photo bokani ole khalam kha chu handu to kela Russia Ukraine in dona lam hi vung chho veo maya kan hreta kan khan video ma salama khan kan antar lang to a Poland chuan Russia drone kan ka phla antia
Russia chuanin kan drone ni lo Ukraine drone ani tin an tang ve thunga Poland lam hianin NATO article number 4 man thei ani thu te Poland ho tu pa chun an soiboka chutiang chuan kha buaina Poland ina drone ka thlak chungchang le anram van borok paljut na ni ti in UN in khoma te hial soi ho tur chhop chho ania tiang chuan buaina dang a hring chhole mek ani Russia President Putin chuan indona tu na hin maso na lian takan nei mek ni na soya a sipai te fakle chudi lai chuan Ukraine chuan Donetsk mun thren khat an la let le nin an soi ve bok Ukraine hian thlamasa khan Donetsk a hian square kilometer somruk panni a square mile zong chuan square mile somhile pali vel zet an la let le ni nanin soya hei an commander in chief chuan nimin lam khana puanga hei hian tun hnai Russia ongtin rega mason an nei zia atarlan nen chuan in kalviau thungani Russia miram lua tumtu miram chu tumtu te hian lotlin na han be saya hei hi thei top chua thlatel fen be hnuwa po an la hlotling hlei theilo ani ti in Ukraine lam chuan an puang thung hlong na tam zawk hi Ukraine ko chak lam bial donek sa ani indona tam zawk chuan mun ani mek boka chuta chuan Russia sipai te chuanin Dnipropetrovsk le Provox khopui te chu lak tumin na takin tu na hian be mek ani asir le lama chuan ma an son lawa an hnung tol zawk ani ti in Ukraine lam thu chua chuan atar langa Dnipropetrovsk lam pan chuan Russia hian square km som pathum borvel zetin ma an sona pase square km somni panga point panga borvel an chan thugani ti in Ukraine sipai ho dupa Sirski chuan a soi Provox lama hian in square km nga borvel in Russia chuan ma an sona kan sipai te chuan square km somni paruk borvel in ma kan son thung ti na soi ve bokani Ukraine sipai te chuan matong sektora ral matong hun danga ate square km level in ma an son ni na soi bokani front pumpuya Russia hian ogas thla khan square km zali somkwa pakwa vel zeta zaw an la man nia chhutani hi Washington think tank Institute for the Study of War in an chin chia danani Ukraine in Dnipro lui delta a thlirkar pakhata reconnaissance drone thloti ratum chu Russia lam hian an lo neutralize an lo ka phlania soyani Russia be na hi sumtam takseng in kalpuyani ti in Sirski chuan a soya kumtira tang khan Russia lama hian mi noi ni singkwa sangkwa jani somvel thi anom to ni in Ukraine lam chuan an chuta Ukraine tactic chu mel mate thununa an chunga hlona tamber thlen tirani ti in Sirski chuan a soi Russia chuan drone manga beina hanti zuala ground assault leilama in beina mangin in dona nena tuna hianan chang theilo ni in Ukraine lam chuan an soi hewang hianin drone warzokin an kalpui ni in an puang bokani Ukraine sipai ril ruti hnol tumin hunrang ranga drone mangin be puyan thlak chiam ani leilama hlokna nei theilo wangin ti in Ukraine lam chuan an puang bok September ni li tangani somin kar chung khana vain drone sangkha jariat som pakhat le missile somruk pathum Ukraine lama Russia chona kap chuaka Ukraine chuan drone za a somre re pasari le missile azad ve an kap thla ni nan soi bokani Russia hian cholni khan an tactic chu warzokin an kalpui an tactic hanti khan drone kalu ani bermaya indona hetianga beina lian ber Russia chona kalpuya drone jariat som zet Ukraine a kap luta Russia Ukraine in be nuwa drone an kalu tamberani missile som pathum man kap lut tel bokani kha Ukraine Premier Ulia Siridenko chuan Cabinet Office ovoi khatnan Russia chuan ron kapa mei khudum le mei al achuakani hati ovoi khatnan sarkar building chunga chia beina thlengta ni tin asoi ani hi mani dokhan kan puan to kha Russia Ministry of Defense chuan drone manga be pui thlang na lian ber Kyiv le a chevela khana kalpuya long range drone Ukraine na anda ana han siam na mun te po Russia hena kap chetel nualani Russia chuan civil mi te anbei nia Ukraine na apu na chuan niala sipai mun ma chau anbei thule an target thu han puang thung hani Air Defense format thar siamani President Volodymyr Zelensky chuan Ukraine mi puiten hena Kyiv beina drone zinga azad ve chu an air defense ten an kap thazel ni in a soya ballistic missile engmozat ka thlak chu thilro pui takani thu soibok Ukraine sipa intelligence chuan hun engemo chen chu Russia drone siam chua ni khata som ko vel ani to thu hasoya drone le missile sangtel tuna hian Ukraine ron kalu antum ni in kan hriati in Zelensky chuan a soibok September ne li khan Zelensky chuan France President Emmanuel Macron nen hanin bia eta hian air defense format engemozat chungchang an soi hi thuru kalaniri Ukraine state atanga positive signal andon angin
technical chuan he formata air defense a thil tam tak thil thar an ti chhuah tur hian duang chuak nia soi ani Ukraine think tank Price of Freedom chuan air defense plan chutiang chuan mumal taka kalpuyan rota European aircraft zasom ni in Ukraine khothlang lam van boruak an patrol anga hei hian an air defense te chu marlam airspace defensive le offensive operation a nasa takin apui thei tur an ngaya Zelensky hian he ruam man na hi soi chua chial ani lo tia a soi kha ani mai ngem ti ro chiang lova kan puan to ang khanin drone som pakwa velin police airspace an ron pal tlang nia chu tania hei hi Poland lam chuan an lo ka phla a Police F-16 le Dutch F-35 tele Italian Airborne Early Warning and Control AWACS thlonaten chutiang chuan tang rualin ka thlak tumin an lo bei bokani avoi khatna atan nei to Article 4 chu Ukraine in dona kara Police Premier Donald Tusk an mangta ti an soi hei nei to member ram thren khat in do thlona tenen an chekwala chutiang chuan Poland van boruaka drone ron kal kap thlatur hian Poland chawni lovin nei to member thren khat ral thuam tenen an lo cha chuaka hei nei to Article 4 activate na chi khat ani Article 4 a chuan kan soi tak thinang khanin party rang te chu nei to member te anin ron kho manga an zinga tu emo berin bei atok ani chuanin chutiang beina dole turle an ram him turin beilet na han kalpui thei ti kha ania political independence emo security emo chutiang chuan Poland bei tu loka phlatur khan an tang rual ani Polish foreign minister Radoslaw Sikorski chuanin an airspace paljut na hi an ram ven himna ta na hlo om siam tu ani thu asoi Recep tu Paul Chanchinbu Verstekka chuanin he indolai hian Polish airspace a drone voirukvel a thlok lut to nia ripko to om thu soya hetiang sa drone hi Polish airspace a hian accident emo tactical operator jet sol wangin emo alut vek theilo ti chu thil chiang ani ti na soi Ukraine hian thuk takin han beizel Ukraine hian Russia chu inbiak na te bula hruailu tumin na takin an norvezel boka long range strike an kalpui boka tukin jing khan Ukraine drone chuan Russia refinery lian ber palina Ryazan refinery chuan kap lea hewang hin primary processing unit a chetna te na wathlenga he refinery vek he August ni le August ni somni pariat khan bei aloni to bokani Ukraine chuan Kaluga BLS 300 air defense system vehicle panni an kap ni nan soibok Russian Bryansk region Netopovichi bula oil pumping station chu drone mangin ka ani boka Ukraine Unmanned System Force Commander Robert Magir Brovdi chuan he facility hi Belarus refinery atanga Russia Federation oil product phur chuana atana man strategic importance ani thu soi Ukraine Special Operation Force SSO chuan Russia ram riak Krasnodar kraya Iliski refinery chuan beibok ti an soi primary oil refinery complex a kang mai a chuak bokani Ukraine hen hetianga strike an kalpuina atana drone an man hi an ram siam ani thuan soya pelot te naw keji japot ling lo ral thuam phur thei an nia thlama sa khan Flamingo an ti KM sang thum thleng thlok thei cruise missile Ukraine in an siam chua chu an mang to boka hei hian warhead ton khat ai tam an phur thaya an phur tam thei viau mai mass production hi kal chho pui tan ni in Ukraine lam chuan an soi ani he indona hianin ral thuam a chuak hnem tamal mal khop maya ral thuam thar indona an man tangkai thei turle indona boruak ina ron hril idea rang chutiang mang chuanin ral thuam thar hian duang chuak chho zel maya Ukraine po hianin Russia ram ril jok be thei tur drone an siam chuak tanual mai tuna po hianin Flamingo anti cruise missile chi khat chuan siam chuak a hi KM sang thum thleng ka pha kani nge a Russia hian voi khatan mang to ani September ni li khan Flamingo siam tu fire point ballistic missile panhian siam chuak le a hi FP7 antia KM jani ka pha kani ya warhead keji za somnga aphur thei bokatin FP9 anti hi KM zariat somnga panga ka phak ni in ral thuam keji zariat aphur thei bok hedi lai hen Ukraine tanrol puiram te chuan drone siam chhuarun pui nein tuna hianin man na tluk ta a September ni thum khan Denmark fire point chuan Danish Air Force Base bula Flamingo tan rocket fuel plant an siam don ti an soi UK Defense Secretary John Healey chuanin Ukraine tan UK a long range drone siam na tur bun ani thu a soi chumi tan chon chumpe kani tur thu soi boka German Defense Minister Boris Pistorius chuanin Ukraine company te hnen atangin long range drone leya
Ukraine sipai ten hena pek ani don thu a soi boka hei hian Russia ramril jok bei thei turin chakna pek tur thu a soya dollar makta de jathum somnga velan ruam man ni in a soi boka ni September nili khan Ukraine tanrol puiram somni paruk chuan Ukraine thlo pan tum thu le Ukraine himna atan security guarantee pek an tum thu kha an lo puang to boka ni kha Poland Prime Minister Donald Tusk chuan aram sipai te tan Great Modernization Program kal pui don tia soya hi police le nei to sipai ten a thenom ram Ukraine Russia in do mek na a Russia chakzo kan nor theina turin tiang chuan ral thuam chakzo ken siam chuan tum Donald Tusk chuan Poland ram chunga drone ron lut kha in do pui pani nuwa Poland in in do na ma chon le te ber hunani ati in do na kongkhar aron su hong tre pani ti in Donald Tusk chuan a soi o kho chaklam in do na hi tuna hian anin epna saviau maya Russia Ukraine in do na mai pielama hianin nei to chu tunma zong a in thuk zokin anin rol me kania enge an boro khleng zel tur hi kan nga chang zel don nia chuti lai chuanin Israelin Qatara Hamas hruai tu official a bei chuan ngonga nei chhozela Israel Security Establishment Point an tum tak an target tak khan kap fulo mai theini nan puanga maro chu Hamas member enga mozat kha chuan thi thawa an official lal tha an tum tak ka kha Israel lam hian be pui thlang na chu hlo chamani mai theini in Israel Security Establishment chuan an soya tun naya defense establishment in an soya chuanin target tam tak chu ka ania an neutralize maro chu an tum tak an fu lawani mai thei ni in apuanga ni Jerusalem chuan mi pakhatima pani emo tha ani thei be seina halanei Israelin Qatara Hamas hruai tu bei kha Hamas hruai tu sang berberte in mu khom lai ni in Gaza in dona ti top tur le in ka hai nei tura US ruam manna hostage ceasefire proposal siam tur le clear ho tura chutenga pung khom chuan ni ti in media tam tak chuan an tar langani Hamas chuan Israel beina khan an hruai tu kedar zinga pakhat man thilo ni nan soya mase lower level member panga an thi ni an soi thung an zinga khan Hamas official Khalil al-Haya office ho tu jihad lababte Khalil al-Haya fapa Hamam al-Haya te chutiang le midang pali te Hamas milok tak tak te Israel khan tha atuma amai ro chu tha an tum tak kha an that talo ni in media thren khat chuan an tar lang bokani heti la hian UN Security Council member te chuan min lam khan thu chu asiamin Israel in Doha be pui thlak akal pui chu an dem thuan soi chuak ta a chutiang press statement siam tur chuan member zongjong thlop na angai thungani amai ro chu US chuan in khovel threat Israel la soi sel du chuang lova thu chu asiamin US President Donald Trump chuan Prime Minister Benjamin Netanyahu chu Donald Trump adu danang le beise yangin amai ro chu Qatara Israel chet na Donald Trump beise le du dana ni lo thu ero tarlan ani thungani Israel lam chuan Hamas te hi khoi hmuna pom se khovelet lem apom sen zui zel tur thuan soi 9/11 thil thleng kha kan la hresha ome US thil thleng kha Pentagon le World Trade Center building bei kha hania khata mo phurtu al-Qaeda hruai tu Taliban hruai tu te US khana zui kum som hi thleng Afghanistan sipai an tam tal pha chutiang chuan Osama bin Laden po Pakistan ram chunga lutin an that thial ania atiang khan US jet na kha khovelin an hria bin Laden athia US jet na wang khan khovelin kutan benga khatiang che khan Israel chuan kan ti ve ni tin an ron soya tuna hian 9/11 thil thleng ang chia kha sanile somni pathum October ni saria thil thleng kha hania Israel chimlama Hamas le thui hruaiten be puithlang rap thlak takan kalpuya khamia mo phurtu ta zuin Israel chu voin thlengin ala cheya ala che zel dona ni khoirama pom se firfiak te tan khoiram ma hi mun thiang hlim mun him a tur ani lo tin Israel lam chuan thu chuan siama duha po ni se Gaza po ni se Tehran po ni se firfiak te tan mun him le mun thiang hlim emo an hum him na tur mun engma lo ani tin Israel chuan a chet zel tur thu a soi khur mai ole khati china khan tun tum chu handu tok phot mai la pon tur tam tak ma chela voin chu kan hun nei na zir hri lova tin video sele tuk chuan alonin ompal ve thei bok nen khati china khan kan handu tok le photanga dam tein kan omanga khovel thu thar indona thu thar te international news politics ngai nom tak tak te kan la ron ti chhuak zel tur anga yang khati zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thlak ho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ole